Ole ole ka channel te min lo thlia sak thina wangin kalome vo in ya chuan hei kan mo de bin karon ti zok zok do na I motor chana kan ti mai hemi hi chanaro kha motor ka chuan te hianin ei ke du thina leitur hi wang thei em to a mana kha chuanin atama tuna hianin kan uar vak to lawa motor chuan rui lo nan ti hana tha ka tia chuwang chan zin hi chan le nge ka du a leitur ka mu mai lo wangin hei kan ei tur karon kang do na lo ma mo te lo om ve thinem kan hi lo har samya lawa chu karon tilang do na ni I hemi hi thar tha se dikhanin ania chuan hei bel cha chi thir bel cha chi ang kha ka hmanga chuanin gas ka on che a tihian gas ka on che a thir bel cha kha ka hmanga chuan hei chi kha ka du khi sam chuan chi hro chi khom se a tha ma se chi hro chi kan nei lawa tihian chi hi karon hmang do a ma in hei ka kan to na chi tho ani hei hi adum ve ka hei hi ka kan to na anya a ma a ka kan na avar sar kha ti hian ron dum ve ka ti kha tin om chuang lawa ka polanga kan thil kan tur kha tam da na zirin hei hi chu kan ti tam mai anga chuanin he chi hi sato kin kan lo achana kan ma khan he chi hi sa em in kan lo kang phot don ni chumi sa em a kan huna chuan chana kha kan tha ka nga ti chuang karon tilang zel don na ti hianin chi kha kalo chuang cha char chara yan a hnong vel kha ron rowanga yan ron hlom ve tep tep ani chu ama a hnon na om vel kha in hlom khom ve a ma se ti hianin redeu kan chuanin hlom te kha lo re ve a he chi hi pai lovin kan le zel du hu tang khan da that mai tur ani a balu te pon mang thina balu hi chu silfai chung hi rei ka tilit tuka mizoram balu vel ho hi chu chuan hei chi hi chu silfai bol ngai lovin ti hian a man thei meya tha ka tia ul sam ka tia hianin hei chana kha hang kan duk tha ka han te sange ala sa thawak lo po ni thea hang kan choka tiang hian popcorn te po kan the ni tel lawin kanaran buak ve sia amo yang hlim lu tok chi hi a hek mo kan tanga ma se hek chuang lawa kan zel du chuan a chi hi hian a da that theya tikhan a ut tur kha chu ven ve tur ani tikhanin kan lo du to kanga ti hian a onga kan bun thanga tin onga kan bun thanga yang kan sianga chuan hei hi hang kan danga asat lai hian hei chitui botola ka khuna han asat bi la hian ro le hal thot thin ni mo hang kan telanga vai siam ho hi chu a al lo thina tui lo ka tia tikhan hi tia thebena kan chuang na chuanin alo sat kan chuang sa le dewanga asat le dew huna khan anga yang bok khanin chana kha kan tha pe zelanga tuna hianin mei kha ka ti hnyam tuna ka ti sale chianga khan che ran le deuh lek chu ngai ti khan kut king khat chawin ka ron che a che buai do nok mai theya ching khang ka sei man lawa hei hi botol ruwa kania ta hianin chitui kha chi kha al dewin ka choka ta hang ka thuna ti chuan hei mor hi ka ver kwa ti khanin ni chana khan rang dewin tlem te kha ka phu theta chuan asat em awang khan aro ngal vek thin ani mo chu sum don nan sum tuak nan hmang du tan po chana hi thave lu chu ka ni
chu zin ka zin hi chuanin ei nge ka du motor ka chuan hi chuan rui tur te dala tui te ti hring hrim boka punia kan om lai chuanin ka kang se thei ri tuk thal tur hianin mizo ho hianin an du thina min dor thina vai kan sa hi chu hang du pa tui lo wa tia ti hi chuan a ala tui bi ka ni hianin alo se le ta a ka lo thlak le ang mi khata han thlak chau le vila mod ni ta tok tur vel hianin kan chianga hang kan ti dan ngai ang sia khanin kan ti le mai dona hianin kan ngak sa le zela kan nga sa chuin kan lo soi me menga kan no pan lai chuan ei tur awanga heng hi kan e na sa a tun lai no pang chu ei tur tam lu tu ka ti ang te hin e na an ei to lo an e an nge na to lo wa thil hang tak tak kho chak lam thil siam ten e na sa hi thalo em ema chuanin khang thil hang tak tak an ai te kha chuan heng te hi se that chei zo ka ni chana te chu protein tam box si a kan no pan lai kan in fiam kan nulat lai te pon yang chu ui kom seinan mani thian te hriat mi alo chan pocket khat ei zo thak thei ti vel hi lar thina mo kan thak le zelanga ni an ei thinangi o ram tui tu chanaro he ya tui albox si no tok te in albox si a tu vera u mani fa te ei tur te mani ei tur te kan ol lu tu